Tichuan in en nghal zung zung mai teh ang. Changkhatnaah khanin Pathian duhzawnga Isua Krista tirh kova koh tiin tirhkoh a nih zia Paula hian tirhkoh a nih zia leh koh a nih dan Pathian duhzawng a nih thu hi a han sawi lang hmasa kher a, hei hi tihchhan tha tak pawh a nei ni ngeiin a lang a, lehkhathawn thenkhat dangah kha chuanin a lehkhathawn ah zingah pawh tirhkoh a nih zia a sawi dan pawh tun ang chiah hian a sawi lo a, a sawi dan a dang deuh a, tirhkoh tih ten a inti ringawt a, hetah hi chuan Pathian duhzawnga Isua Krista tirhkoh tirhkoh a koh an ti kher a ni, a duh uluk khawp mai. Lehkhathawn thenkhatah phei chuan tirhkoh a koh a nih thu hi a sawi lang lem lo. Entir nan te a khua mite nena thawnah te, Philippi te, Philemona te an thawnah hi chuan tirhkoh pawh a nih pawh i tirhkoh atana koh a nih pawh kha a sawi lang reng reng lo a ni. Hetah hian tirhkoh Paula hian Pathian duhzawnga Isua Krista tirhkoh va koh tia an sawi kher na chhan hi ama duhthua tirhkoh in vuah mai lo zia leh duh dan ang ngeia koh a nih zia tarlan chian a duh a ni. I Korinth khuaah khan ani hi tirhkoh pawh a ni tak tak e. Le Pathian hian a ko ve meuh emawn le lo ti tawk te pawh kha an awm a ni mahna. Chu chu amah kha a insawi hmasa ber a, hmanlaia lehkha an inthawn ah dan zul zuiin a rawn ti ve a ni. Hmanlai chuan a thawntu hian tunge a nih tih hi a insawi hmasa ber, a thawntu hian a insawi hmasa ber thin. Tin, he Korin lehkha thawn pakhatnaah hianin amah chauh ni lovin kan unaupa Sosthena chuan Tirhkoh Paula amah leh kan unaupa Sosthena chuan tih an sawi tel a, hei hi lo thlir deuh hlek ila. Ani Sosthena hi Judate synagogue hotu pakhat, Judaten Paula, Galiova an governor ti ve mai ang, Rome governor Galiova hnena an hek a, an hekna thu Galiovan an duh anga a rel sak tak loh avanga an vuak hrep a kha niin an sawi a ni Sosthena hi. Synagogue hmutu ber Crispa tih a ni thin, Crispa kha a ni thin a, mahse Kristena a inleh tak hnu khan he Sosthena hi hotu-ah dah a ni ang tiin an ring a ni. Chuan a hun laiin Juda hovin Paul an hek a, Galiovan an nuin a chungah rorelna a lek si lova. Chuvang chuan a sauce thlenna chungah khan an tuan ta, an vaw hrep a ni tih kha sawi a ni a. Mahse he sauce thlenna pawh hi a hnuah Christian-a a rawn inpe ve leh ta a, Paula kha Ephesi khuaah a zui ta ni a ngaih a ni. Chuvangin Ephesi khua atanga Korinth Mite hnena lehkha an thawnah hian a hming hi Paula'n an telh ve a ni. A ziahpui pawh a ni mai thei, a ziah sak pawh a ni mai thei tih te pawh a ngaihtuah thei a ni. Paula khan chanchin tha a hrilh khan a hotu bawr synagogue-ah an kal hmasa berah a hotu bawr kha a bitum deuh chat chat thin niin a lang a, a hneh leh nge nge thin ni te pawhin a lang nghe nghe a ni. Chu chu Paula'n amah a han insawi leh sauce thena a han telh ve lehkha thawntu zi ah khanin amah leh sauce thena an lam chhuah ve a kha kan han chhui zau deuh hlek a ni chu. Awle chang hnihna lo en ta ila, a thawna te kha tute nge an nih kha an sawi leh ta. Korinth khua a Pathian kohhran ho awm tiin a han lam a ni. Hei hi hei hian min ngaihtuah tir chu kohhran ding tirah khan kohhran pawl hming hran hran an nei ve ngai lo va. An awmna hmun kha an kohhran hming a ni mai. Kohhran Korinth khua a mi te, Kohhran Rom khua a mi te, Kohhran Thessalonika a mi te, Kohhran Philippi a mi te tiang kha an hming chu ni mai. Presbyterian e, Baptist e, Catholic e, Protestant e, Pentecostal e tih lampang kha a la awm lo reng reng a ni tih kha kan han ngaihtuah thei a ni. Tin, a point hnin hei chang hnihna kan han thlir a, a point hnihna atan chuan Krista Isua a tih hran tiin a han sawi leh a, Korinth khaw tawp tak. Tumruaia kan sawi tawh kha, sual leh bawlhhlawh tamna khawpui atanga kha mite khawnun atanga tih hran tih hian Kohhran nihna dik tak a sawi a ni. Kohhran chu Krista a tih hran a ni. Hei hi kan ngaihtuah fo a pawimawh khawp mai Kohhran thianghlim zia leh ropui zia tih hran tih hi. Kohhran hi mi thenkhat hi chuan kan ngaihtuah dan hi dik tawk lo fo mai. Ih thil dang kan sawi nep na ni lovin yma te, MHCP te, MUP te ang velah association ang vel lekah te hian kan hmu palh fo mai em ni aw tih hi a ngaihtuah thei a, mahse Tirhkoh Paula hian hetah hian Kohhran nih dan hi Korinth mite, Korinth khua Kohhran awmte nihna an sawiah hian eh Kohhran nihna dik tak a rawn sawi chhuak a ni. Krista Isua a tih hran an tih ngat khi. Hetiang ang hian kan inhmu em aw keini hi midangte nena inzar zawm ve mai mai khawvel thilah te inzar zawm ve mai mai khawvel miten an tih dan anga ti ve mai mai tur ka ni lo tih hran kan ni tih hi ngaihtuah a pawimawh khawp mai. Tin. Chang hnihna tho ah hian la cheng ta reng ila, mi thianghlim ni tura koh te a han ti leh a, mi thianghlim te ti chiah lovin mi thianghlim ni tura koh te tih a ni a. Hetah hian thianghlim, mi thianghlim tih pawh hi sual laka fihlim ta vek emaw lam sawina a ni lo va, tihhran, serhhran. Tina, helaia a chunga Krista Isua a tih hran, hemi tih hran a tihna nen hian a inzul a ni. Thianghlim, thianghlim tih reng reng hi bungbel rau rauah biakina thil ser leh sanga hman tur bungbel chu a thianghlim a ni. A fai thuah chuan in lama kan hman bungbel te chu a fai zawk te pawh a ni maithei a, mahse Biakina sacrament atana no leh bel te, jug te kan hman hi chu a thianghlim a ni. Chu a thianghlimna chhan chu khami atan bik a serh hran, thil thianghlim atana hman bik atana serh hran a nih avang khan a ni. Chu chu sap tawng chuan sanctified tih emaw consecrated tih emawin an sawi thin a ni. Tin, a palina chuan chang hnihna tho ah khan ram tina Isua Krista Isua Krista hming lam zawng zawng hnenah a han ti leh a. Hetah hian Kohhran ze pakhat Tirhkoh Paula hian a rawn sawi chhuak leh a. Kohhran chu huap zo Kohhran chi leh chi awmna in ang lova awm darh te huap vek a nih zia a sawi lang a. Isua Krista hming lam tih chu Isua Krista hming ringtute tihna a ni ber ang chu. Chutiang zawng zawng te tan pawh chuan he lehkhathawn hi a ziak a ni tih kha an sawi lang zauh a ni. Korinth khua a kohhran ho tan mai ni lovin tin chang hnihna vekah pawh khan a tawngkam dang leh A pangana atana kan han thlir thei chu anmahni leh keimahni Lalpa tih tawngkam a sawi a ni. Hei hian ringtute chu khawiah pawh awm ila Lalpa pakhat nei kan ni tihna a ni. Lal pakhat nei kan ni tihna a ni. Chuvangin khawvel huapa kohhran darh te a tih dan inang lo tak tak pawh kan ni mai thei. Kalphung inang lo tak tak pawh kan ni mai thei. Mahse Lalpa pakhat neitute kan ni tih a rawn sawi lang a ni. Chu chu chang kohhran kohhran nihna hrang hrang Paula khan tawngkam panga lai a rawn sawi chhuak a, kha kha kohhran nihna a ni a, hrang hrang a ni a, pawimawh em em a ni. Chang thumna khan chibai bukna thu a rawn sawi ta chauh a, Pa Pathian leh Fapa Pathian hnena tah khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Hei hi hmanlaia chibai an inbukna Hebrai chuan Shalom an ti thin a, chu chuan a huam vek a ni, remna te, khawngaihna te, khang zawng zawng kha a huam vek a, chumi chibai bukna thu chu a ni. Chang lina atanga chang rukna kha kan lo thlir bing leh chuan Korin khua Kohhran chu Paula'n a din a nia, in chung thu-ah he tawngkam hi a rawn chhuah a rawn lang leh ta a ni. In chung thu-ah Pathian hnenah lawmthu ka hril fo thin a ti. A chhan a sawi chu Pathian khawina an hnena pek a nih avangin. Paula a lawm a ni. Pathian khawngaihna hnena pek a nih avangin chu chu Pathian khawngaihna thlarau lam thil pek. Chuan a pahnihna chuan a lawmna chhan chu lawmthu a sawi fo na chhan chu thusawi leh hriatna tinrengah Lalpa a tih hausak. Chu chu in chhan zel avangin tih a ni. Tih hausak an nih avangin Pathian khawngaihna pek an nih avang leh tih hausak thuhril leh hriatna kawngah tih hausak an nih avangin Paula khan anmahni avangin Pathian hian lawmthu a sawi thin. Pathumna chuan Krista thu hriattir anmahnia tih ngheh a nih avangin pawimawh hle mai. Kohhran dintu Kohhran ta ta neihtu tan chuan Kohhran te het mi kawng thumah ih Pathian khawngaihna dawngtu an nih thuah te thusawi leh hriatna tinrenga an lo than zel na avang te leh Krista thu hriattirna a tih ngheh an nih avang tein lawmthu a sawi a ni. Kohhran neitu tan chuan an chanchina thil tha awm te khan lawmna Pathian hnena lawm thusawina tur a siam sak a ni. Hei hi Kohhran hruaitute leh ringtu a hruaitu dinhmun a ding ten ringtu awmkhawm leh thil tikhawm thin zinga hruaitu dinhmun a ding ten kan zir a tul khawp mai. Kan hruai te a Pathian hnathawh lang avang hian engtianga nasa in nge lawmthu kan hrilh thin aw? Tirhkoh Paula chuan lawmthu ka hril fo thin a ti fo thin. Lawmthu ka hril thin pawh ti mai lo fo thin. Hei hi a pawimawh khawp mai a ni. Keimahni avangin ringtu ten khawngaihna an lo dawn thin avang a lawmthu sawi te mangnghilh mai lovin Lawmthu keimahni a Pathian malsawmna kan dawn avang chauh a lawmthu sawi ni lovin kan rawngbâwl saka ten Pathian malsawmna an dawn avanga lawmthu sawi thin pawimawh a ni tih hei hian min zirtir a ni. Chang sarihna atanga chang kua kha lo en leh ta ila. Chutiang taka Pathian hnena ta khawngaihna dawng tawh an nih avangin hun lo kal zel turah pawh an hlawhtlin zel a duhsak a ni. Hun kal tawha leh an lo awm mek dan thu an enin lawmthu saina tur a hmu teuh mai a. Hun lo la kal chu chuan hun lo la kal zel tur atan pawh an kal dan a tha ang tih a beisei pui a ni. Lalpa pakhatna chuan Lalpa Isua inlarna chumi awmzia chu a lo kal lehna nghaktute an nih avangin thlarau thlarau lam thil pek pawh an dawng zel thin a ni. Umm Lalpa lo kal lehna nghak tu nih in hre lem lo tan chuan i thlarau lam thil pek dawn hi a harsa duh fu mai thei tih te pawh min ngaihtuah tir a ni. Lalpa lo kal leh dawn, kan chungah ro a rel dawn. Kan hnathawh ah lawm lawmman min pe dawn tih nghakhlel taka nghaktu kan nih chuan thlarau lam thil pek pawh kan dawng zel thin dawn a ni. Korin ho pawh khan chutiang chuan an dawng zel thin dawn a ni. Tin, hemi chhungah hian a point pahnihna atan chuan Lalpa lo kal thlengah sawisel bova an awm theihna tur chuan Lalpan A vawn leh a tih ngheh zelna an mamawh ti khawp mai. Mahni chuan din ngheh har tak a ni. Chuvangin Lalpan min vawn a ngai a ni. Umm, Pathian tih mi chu Pathianin a vawng thin tih Psalm ziakah te pawh kan hmuh kha. Pathian duh mi leh Pathian thu duh mi leh a duh zawng tih chak mi te chu Lalpan a hum thin a ni tih pawh kan hmu a ni. Chutiang chuan i Lalpa lo kal lehna duh tak leh nghakhlel taka thlirtu te an nih chuan thlarau lam thil pek an dawng zel ang. Tin, Pathian thuah an nghet zel ang, chu chu Pathianin a vawn zel dawn avangin, ti a. Tin, a pathumnaah chuan chumi ti tur chuan Lalpa anmahni ko luttu chu a rinawm a ni, ti a ni. Pathian chu A, min theihnghilh ve mai mai thin ang a ni lo. A rinawm a rinawm takin a mite a enkawl thin tih kha Tirhkoh Paula hian Korin mite hnenah hian a hrilh a ni. Changsawmna lam kha lo thlir chho zel ila, tah hianin Korin Kohhran mite a ngenna kan hmu ta a, pakhatna chuan an zingah inthenna reng a awm lohna turin a ngen a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Ringtu te kan inthen thin hianin Kohhran a chak tur angin a ti chak lo va, ringtu rawngbawl ho te chak tur angin a chak an chak loh phah thin a ni. Chuvangin inthenna reng an zingah a awm lohna turin. Pahnihna chuan rilru leh ngaihtuahna hmun khata inzawm tlat turin a va an pawimawh em. Rilru leh ngaihtuahna hmun khata inzawm tlat turin Jerusalema Kohhran ding tirah khan engtin nge ni kha? Inpawlin chhangphelin rilru hmun khatin thahnem ngai takin an awm thin an tih tih a nih kha. Kha kha Kohhran hrisel zia a ni a, rilru leh ngaihtuahna hmun khat a inzawm tlat. Krista hmingin chung chu ni turin a ngen a ni. Inthenna awm lo turin rilru leh ngaihtuahna inzawm tlat zel turin. Krista hmingin a ngen a ni. Chu chu chutianga a ngenna chhan chu changsawm pakhatna khan an zinga inhnialna awm thin tih kha Chloe chhungte hnen atangin a lo hre tlat mai ni. Anni khan an hrilh tihna a ni a. Chuvang chuan inthenna awm lo turin ngaihtuahna leh rilru leh ngaihtuahna inzawm tlat turin a ngen ta a ni. Changsawm pahnihnaah khan an kohhranah tunlai tawng chuan kohhran politics hotu duh bik neih boruak a leng a ni. Paula Paul, Apollo-va Paul, Kefa chu chu Petera sawina Paul, Thenkhatin Krista pawl chutiang ang pawl pawl tih boruak a awm tlat mai kha Paula'n a duh lo hle mai a ni. Hei hi a chhan ber ni a lang chu Greek ho thil ngaihtuah dana Tirhkoh Paula chanchin tha hril kha an ngaihtuah vang niin a lang. Khang Greek ho zingah khan finna thu zirtir in sikul hrang hrang an awm thin a ni. Thilkoh pawl a hun lai hian chutiang chuan sikul hrang hrang an awm thin a, an zingah chuan lar deuh te chu Epicureans tih te, Stoics tih te, Sophists tih ho te, khang ho te kha an awm a ni. Khang khan finna thu an zirtir a. Chutiang ang boruak a awm thin a nia vang chuan Tirhkoh Paula'n chanchin tha a rawn hrilh pawh kha chutiang finna zirtirna sikul pakhat ang lekah khan an lo ngai deuh a ni. Chuvang chuan Apollo-a zirtirna, Paula zirtirna, Petera zirtirna, Krista zirtirna tih ang khan an then hrang a. Pathian thu thuchah pakhat vek a nihna lai hmu lo khan khawvel finna zirtir sikul hrang hrangin an zirtir ang deuh khan khang zirtirtute chanchin tha zirtirtute kha an hmu hrang tlat mai a ni. Hetah hian A lo irh chhuahna ni awm taka lang pakhat chu Apollo-va kha thusawi thiam tak mai a ni a, Alexandria khua mi a ni a, thusawi thiam tak mai a ni a, thusawi thiamna, a thusawi thiamna khan mi pawh hi viau niin a lang a, chutichuan a thusawi te kha min ngaihnawm an lo tih khan A pawl a sawi ve dan hi chu a a ngaihnawm lo ti tawk te pawh an awm a ni maithei. Apollo te chu finna thu nen te pawh an sawi thiam a ni maithei. Hei tunlai thu riltu zingah pawh hian thalai te hriat thiam zawnga han sawi thiam riau te eng emaw nuihza han zep thiam riau te pawh an awm hi. Hetiang thu ngaihnawm Ngaihnawm tak tak a sawi thiam hi Pathianin a kohhran te zingah a dah fo thin a, thuhriltute zingah a dah fo thin a. Tirhkoh Paula ve thung erawh kha chu khatiang mi kha ni vak lo ni mai thei a, a thuhril lah kha Isua Krista khenbeh thu an hril thin a ni tiang deuh a. Khenbeh Isua, Kraws a khenbeh kha a tho leh a, chu chu Pathian Fapa a ni a, Messiah a ni, Krista a ni tih kha Tirhkoh Paula thu hrilh lai mu a nia. Kha kha a sawi a sawi mai a, tawngkam thiam vak, mi tawngkam thiam vak ni mang bawk si lo kha thenkhat khan an lo khaikhin vel a ni mai thei chuan kei chu a kaw lo va, he ni tha kha tih ni. An ti la an ti a thenkhatin a pawl lova a sawi thiam ringawt a tirhkoh pawl a sawi hi a tak a ni an lo ti te pawh aniang chu a thenkhat chuan khang an ni ho mai ni lo an Petera te khatiang pawl anga insawi mai ni lo kei chu Isua sawi chin hi ni ka duh tawk ni. An ni sawi te chu an phuah chawp te pawh ni mahna tin lo ti vel pawh ni mai thei. Khatiang khan i inthen darhna kha a awm a. Inthen darhna a awm reng reng chuan ah midang sawi chhiatna, group danga mi sawi chhiatna hi a awm duh khawp mai. Khatiang boruak kha ah a leng a ni. Umm Timothea hian a tirhkoh Paula'n a lo sawi e, Anmahni duhzawng angin zirtirtute an khawm zawk tawh ang a tih ang deuh kha boruak kha an nei a ni. Hei hi tunlaiah pawh kan invenna tur a ni. Tu emaw thusawi ei bik riau neih atang hian a inṭan duh viau leh nghal a. Ringtute hian thusawitu emaw zirtirtu emaw hrang hrangte sawi dan leh tih dan hi ngaihnawm tih deuh te leh ngaihnawm tih lo deuh te chu kan nei ang chu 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 thil awm phung pangngai a ni a. Mahse khami avang khan i khaikhina duh bik leh duh loh bik te neih viau hi A hrisel lo, hrisel lohna intanna, ringtute awmkhawm na kawnga hrisel, thil hrisel lo intanna a ni duh em em a ni. Korin Kohhran ho chuan an thiam tawk lo a ni khatiang kawngah khan. Chu chu keimahni pawh kan inzir nan a tha viau awm e. Chang 13na zawhna a pek hi pawimawh khawp mai. Chutianga chumi pawl chumi pawl inti sep sep an nih avang khan Tirhkoh Paula hian zawhna in an deng a ni. Krista chu thenin a awm em ni? An ti ta a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Kan hei hi kan ngaihtuah fo a tha. Krista chu chu thenin a awm ngai lo. Mahse Krista ringtu inti theuh theuh, Krista zuitu inti theuh theuh, engemaw thil dang pawimawh lo zawk daih avanga inthenna rilru, inhranna rilru, awmhranna rilru hi a hrisel lo. Mahni ropuia inhre deuh te an han awm phei chuan khatiang kha a ni tlat mai a ni. Hei mahni kan experience ve tawh kei ni pawhin a camping ah te pawh hian thuhriltu pahnih ruat hian Setanan he mathlak duh riau chang hi a awm ve a ni. Kohhranah chuan Krista lo chu ropui dang an awm thei tur a ni lo va. Tirhkoh Paula hian zawhna a zawt zel a, hei pawh hi ka inzawh fo tur a ni. Tunge ka aia khenbe a awm tih zawhna hi a pawimawh khawp mai. Tirhkoh Paula'n Paula hi in aia khenbe ka ni a mi a te ti a ni. Aw, chuvangin kan sualte aia khen beh Lal Isua Krista tluk tur hi tumah rawngbawltu ropui an awm thei lo tih hi kan rilruah kan pawm nghet bur mai tur a ni. Chhan chu kan aia thi awm chhun. A ni tlat a, rawngbawltu thenkhat te, min duhsaktu te, kan chhawr em em te, kan ei em em te an awm mai thei. Mahse, chung chu midang nena khaikhin khaikhin tur pawh kan ni lo a, Krista dinhmun phei chu luah lan tir tur kan ni lo reng reng. Mahse, Kohhran leh pawl ho tam takah hian Krista dinhmun kan luah titih mai chang te hi a awm em? Tirhkoh Paul hian a sawi zel a, chutiang anga pawl hotu ang zawnga ngaihtuah tur a nih loh zia a sawi fiahnaah hian Baptisma pawh ka chantir hleinem kei chuan manga mi tlem te chauh a ti a, baptisma chantir te kha mi tlem te chauh kha gai a tih te leh Stefan-a chhungte tih te kha sawi tur baptisma chantir thu ah chuan ser leh sang han han chunga han tih thu ah rawng han bawl sak thu thu ah chuan a ti tlem khawp mai chuvangin Pawl a pawl ka ni tihna tur in chutiangin thil ka ti ngai hle ne. Kei chu cross thu hril tur a ti ka nia, chanchin tha hril tur a ti ka nia. Baptist turin tirh pawh ka ni chiah hlei ne. Tunlai tawngin sawi ta la chuan pastor tura ruat ka ni lo a, evangelist nih mai hi ka tan Pathianin a min ruatna. Tirhkoh nih mai hi Pathianin min ruatna a ni tiin a sawi fiah chho ta zel a ni. Awle heng atang hian enge kan zir theih kan tih chuan pakhatnaah chuan mahni ringtupuiten Pathian malsawmna an channa lawmthu sawipui theih hi Pathian hnena lawmthu sawi theih hi miten malsawmna an chan a, thil pek an chan a, thuhril theihna a ni mai thei, tawngtai theihna a ni mai thei, Pathian thu zirtir theih thiamna a ni mai thei. Chumi an chana lawmthu thinlung taka sawina chhan atana hman theih hi a pawimawh khawp mai. Pahnihna chuan Thusawiah hausak leh thanlen zel a pawimawh. Pathian thu dik taka fel taka sawi thiam, sawi theih hi pawimawh khawp mai. Timothea thawnkhat bung hnih chang 15 chuan zaninah KTP ho zingah pawh ka sawi a, hnathawktu thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin, Pathian ngaih a tha in entir turin thahnem ngai rawh. Pathian thutak thu fel taka hmang, rightly handling the word of truth, Pathian thu thutak thu fel taka hmang. Hemi kawngah hian kan thanlen a pawimawh. Zainah KTP zinga ka sawi hi a han sawi a chak awm khawp mai a. Pathian thu hi a tum ni chiah lo a, a hrul a, sermon vak te pawh hi kan awm chawk mai. Heng hi remchangah te chuan kan la sawi ang chu. Tin, kan zir leh thei chu hriatna lama chhan zel. Aw, Pathian thu hriatna lamah hian chhan zel hi a van pawimawh tak em aw. Ah, Pathian thu chu Psalm 119 te kan hmu a, eh, i thu chu ah, ka tan hian khawi zu aiin a thlum a ni te a ti. Ah, mi zirtirtu te aiin ka fin phah a ni a ti. Tar te ai pawhin ka fing a ni a ti. Ah, chu chu min ti fing theitu a ni a, Pathian thu hriat na dik taka hriat hi pawimawh em em a ni. Kan zir theih leh pakhat chu palina chuan Lalpa lo kal lehna nghak hlel taka nghah chumi atana sawisel bawva awm reng hi tluk leh ding awn ringtu ni lova ringtu ding nghet thu taka ding nghet thu tak duh taka hmangaih taka vuan thin, zir thin, ei thin kan nih hi a pawimawh em em a ni. Chu chu Krista thlenga sawisel bawva min awm tir theitu chu a ni dawn a ni. Pathian thua vawn kaihhruai kan nih zel hi. A dawt leh chuan a pangana chuan kan zir thei chu Pathian rinawm zia Experience thin hi pawimawh em em a ni. Keini chu kan rinawm lo a ni maithei, hlauh chang nei kan ni maithei, tim chang nei kan ni maithei, mahse Pathian a rinawm tih hi kan nunah hian hre thar fo ila. Chu chu kan zir tur leh pakhat chu a nia. Parukna chuan inthenna awm thei lakah inven fimkhur a pawimawh. Inpumkhatna leh in unauna vawng nun zel, vawng nung zel tura bei a pawimawh a ni. Hei hi Korin Kohhran ho hian an mamawh ber pakhat a nia. Keini pawn kan mamawh reng a ni. Tawp berah chuan Lalpan min kohna leh min dahna ngaihhluta midangte khak buai kher lova mahni rawngbawlna zawna rinawm tak leh taima taka kal zel hi a pawimawh em em a ni. Thil zawng zawng hi kan ti vek seng lo. Pathianin min dahna nei vek Efesia te leh lehkhathawn dang dangah pawh tirhkoh Paula pawn chu chu a sawi. Thil pek hrang hrang kha an nei, rawngbawlna role hrang hrang kha an nei. Khang ang kha Pathianin min dahna lai kha lungawi tak leh thahnem ngai taka midangte sawi sel lo, kan rawngbâwl dan anga min an bâwl lo avanga midangte hmuh dang hmuh danglam ching lova mahni rawngbawlna duh taka tui taka rinawm taka vawn tlat zel hi a pawimawh em em a ni. Midangte khak buai zawnga thil tih chi te hi a pawi em em a ni. Chung chu kan zir theih te an ni a ka hriat avangin ka han lam chhuak a ni. Awle, chu chu kan zir theih tawk lo ni leh sela, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Amen. Hallelujah. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak van a mi. A tirhkoh pawl an hmanah Korin kohhran te a vei em em leh duhsak em em thahnem a ngaihpui em em te hnena lehkha a thawn a bul kan lo zir tan leh ta. Heng kan zir atang te hian keimahni nun leh kan rawngbawlna kawngah Lalpa thil tha nangin min zir chhuah tir zel ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmaina ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh zirtirna leh kaihhruaina te chu kan za chungah lo awm zel rawh se. Amen. Amen. Amen.